Traitor bungrukna nupui POV in bul kan thanang tun tuma hian voin hi Highland Hospital an nar sanga ka thoni masaber turani a Gordon athu boyen rem nu loka ke po zel lama ka hun ka mang zawa civil lama ka thianu nuninen kan thok tun theidon ani Gordon ai ro chuni ni chunga muni leng thak zela khan mut mu tu tha theime lo ni a kalau shave hau lo mai leng hal kaum chung khan muthun kha darkar zani se darkar somnga po kamutling lawangati mutalo har sathlen yome nimin lama po ni lengin kanin belova ma se zana chomiron call ta thowa kalau shwayang che ti am message ka mu chan kan lai le ngot peka ngai nei a har lam deu hret chuni angai lo nuni kha ka phurangai do na thia ka wathon le chuna en ringota min chang to lem lo athin rim lo tura ngayang kan pani chung chang kan soi khan ke chon midang hriat pui lovain kop phot ka duwa ani ve thung chuan midang in hria se poi ati lem lo min za pui deu ni lo mo ati hialani ma se ka za pui lamani hau lowa kan ma huneng ma kan threlova laltan puanen kan tan na po midang in lo hriat vek wanga laklo chau kan nia tianga omle kha ka hlawani va film khurla boinai tongani chon ngo bo pui mai lovin kan hena thlen to la choilai ka paina ti chon thatakin ka hril tur tho ka soi ringota ani po kum khat le tlem bak service ani to big lova pension an hai ve to leni ani te bye bye thil me lo hon ro o ka wa ti chonen lo ti lawa ole strawberry ang deuh kalo honang cheu ti pa chuan chan mari lampan chon kain khal tha a nuni chan mi lo ngak wang to lo chung vote traffic ti boy ka ti chen ron lon sok soka an lon dim lo mai box setle ma kan tlu threlani an fa pazel tang lo chuak lim lol ka voin tangin na tan ve nga don an tia oi ka mu chak to voi khat ka mu na khana chelo ti ka senghal tin kalpa chuna soi char chara kan chung chang ro eng ma kala soi du ri lo director te bulain report anga ya chuan zone nge mo mi lo zot mai thenia ati chon ka hu por viawa lalmoi zola lo om ve nge ka ring box ni an lo phe so to a voina tanga tan tur nurse bi ki som panga vel kan nia in noi cha fe pon tam Gordon awangani ti ka shria an chang lo chai e mai a lokolok te khoi tange he pai lo lan thut chule in report ka ngai nia ti pa chen min von na chuka thing thla a iriru film deu to em ke chon ka riru ka thlak don hau lo ania hati chuan ka bekhian chut thluk top mai ka du ka ngai dan chu ka soivek to baka so jeni mel thainen chon in zuingor veu kha ka ti chona hoi boi deu na ka na thok dun kan nia kan in zui ve te po ngai lom beidon mel deu takamin mel pa chona ti ya chuti na thok dun kan ni ve silowa kalo vocal phot meng o ti pa chon ka kalsan maka kilkhata chon jeni chon kan che zia chulo en renga neiro ka peng che vati tak mai ne ka nap ni khongai local dai kan lu hun don ti pa chon nuni chami lo von ngal chota nurse sang pathum nen chuan director pindana chon kan valuta karina ngei lal moi zola chulo thu ve kura sarai polo omboka alnui ngal sensena zam chung in midang thilan zo lai po chon ka lo thu ve ya ka kut te hi ka sikna vek to a zam deu taka ka hoi cho chon Gordon a chona register kena in hlia chung hian mit milo siai khuma za to nak line ke ma chon noilam bin ke lo lai ve le ringota chang te che ti panunin min hok chon ka har zoka kan director ken chon zona milo zo ta ni nge yang sarai po chu alo nui deu tha a ka ti pal min zo nun le thengem zakta ka ti chuan kan lu pui dang nu ni ti lo chon min e lo mel lu tuka a ve ngot loma a ke ma chung chang le kan chung kwa veng vel min zota kan resume ya tel to thoma se hetia mai chan nge ya in bia ka hanin zo hi andu ani mel ke in zo na pakhat theu ka zo tang cheu lalmoi zo la na lo ti chon ka hoi phok le a midang pon ni tho midang chon azo dia ta nurse ti tu le ti lo tur velani doctor zir chuakani boka zo tur cho hai cham lo viau nangkha min ti deu thu taka en wata namit menga chon min fiam kwala tum ti ka hria engwanga kan hospital hi thona ta na run thlange ni ati chon min zo na chu tu lo ka ti viawa mase chan har takani lem lo damdoin thale changtlung tak nia ka hria ta wangin in ring tok taka ka chan chuan
chu wang chau chuan mo nia ka hriat a wangin te ti mai mai a niai hriat wang ni loin kan dam doi hi chu thave hrim hrim o ti pa chuan min hnung chhon zui maka awan chimom tak ka fapai chu hre thiam ro a hre du kem chang thei dewa director in alo ti chuan kan nui ringota tunlai nula ho chu anuama piang hin uma al moi zola chuan alo la ti trala ka van ngei tak sarai chuan kan borok chu hre thiama min fia mai mai ni ti hre ta wang chuan alo nui thunga kan chuak che chu ka tho deuh huaya an fapa chu avakhir mel ve nu ni chuan atia a sual wang mai mai ni kha ka lo ti deuh muka nui ka fi sa lo ka lok mai te che sarai chuan aron tia ka vaka lok ang o ti pa chuan ka kal ngala midang ho chuan lo meng rang le na sato ko ro kan nawa hi chu ngal thiam ve lu tu ka engi angi ti kan dam do in chu ti pa chuan thutna min ko hu vata a that mel ka ti anuamang ka ti chuan har sanai nei chuan min thril threlo la chuan gordon anen in kara hian engemo omani lo mo hati chuan ka chil ka hak tre pani a chulam a umlo ka ti chuan alo omani hlau chuan ka lom khopang idu chuan kal thei to e hati chuan ka chuang ngal maya anom don le don lo po ka la hre tak tak lo an ngal u naw bok sia phun phei mol pa chuan ka kala director room a chuan tumo hian min pot lut thuta khat tre deuh thata ngai mekini ti pa chuan gordon a chuan min fop ngala ke po chuan ka chang let lo thei ta big lo kanin thlan hu chuan thut na lama chuan min kai pheya iwachi mom ve ka ti chuan an nuya ka te seni kha ka zona chi kha ka duangin min chang lo tat ti pa chuan min kwa ngala ka chan thatem chi kha engtiang wakin nge chani du ka ti chuan anei tu fa pa hi chiat lo ema wangin ti ka lo be se ya ha ti chuan i zak lo e me ati paina dula chuan ka pi saka anna thei ku dam deuh hian na pothian ve thei don thong ni hi ti pa chuan ka kot chu chul zuya ka vokal toang milo hawang ka ti chuan voi khat ti paina biang aron do a i ho e mai ti pa chuan ka fop zawa adu to ve mai boka i vot lai ve ni ma sabera le ngal ka vatlen chuan nurse sin chen mel deuh takhian milo haw ngala ka ti pal sarai kha ka muloka ti pa chuan duni chu ka sika ni ma sabera tang point tiang hi kan tok ngala nia sara a kan board director ni so tu man sara tin kan ko ngai lo ilo in nai view ni poina mingin ko to hausu thin rim mel tak chana la ti hlak laka enge sara aminga ka ko po chu ala na ve mun le ole ka lo hre to donia ka ti thawa ale pek om to turani lo ale pek asoi zo man lo ke man ka ko wanga ni kha chu ta chon boi nai ne yem gordon na chu khoi tang nge lo lan po ka hrelo nei lo ve ka pu kim ki tak chuan chu nar sona ti le loya ke min biak dan le gordon a biak dan chu danglam takani tu pon ti solan nei theya khati vak vaka midang ma in zil turani ngai lo ti pa chona kal ngal na la nurse po chu za mel view kan duty na tu lam kan pana tun thla chung chu nau panglam omna kan duty dona jenny le laltan pue te omna lama lani le tangal laltan pue le jenny te ne jon kanin biruk sia ke mati mai turin kanin mu jon kan pil zuk lom mai in va ho tak soi thal mai ula nuni ning lutuk chona tiringota soi fel mai thei poni leinem amana du miau lo te chon ka ti chon luthin pa hena kal daya kan director le gordon ate chun lo chuaka an ho to don ani nge yang in thok kha vek lo mo min mu pa chon lo ti ya halove anuam lutuk thadeu chon ka lo changa anua chon al mo zola chona pa tiang che chona bu phei ve ngat ngata ngal ve tak chuni so tiang taka mi pa nau pang che ve tho ngal bok kom nuam bok mi ti lim thiam le atul huna tlom thiam em so engtin tak nge anu pui chona lo phat san phal hi ka ti ni hotur chon ka en siam ve ngala scooty da na lam kan pan la chuan gordona karang deuh hi ka muwa ken chen chona lo ni nge ya ma se chunga chona nu pui hlui kha thuwa bia ka nei dana abula gordona omani nge ya gordona jok cholo hoi chuaka anu pui thuna si chowa siam that saka ale le tur chon ke tan chuin pe atto in makti taka lo en chumeron muwa a ang zuwa ka lampan chona ron kala anu pui khana chunga tang na lo aw boka Jabula lo thlen main chak takin ka tlan suaka ka hnunga thu nu ni chu alo in ring man lo nge ni a eu or maya min la beng thlor zui le ngal ka thina rim hau lawa a chen chu thil ho te hriat fu lo vel wanga ti taw kwal velang mi zia kha ka nei ve lawa
ka chian fe nuwa bak engwang main ka thina rim ve ngai lo ka thu pui chu tlom lai chuan tlom ral thak ma se a top ka ti chin ka tor theilo chinai ro chuan a le pek awm ngai lo anu puinen khan engen tiang anin thena chun ni min pia khan an ti fel to sia relok hing bai deuh tak chuan ka hoa ani te khongai thil mi lo hon chu naupang panhin an lo ti chuan ka hre chuak zoka ka lei ho ang ka ti takna lalmoi zola wang ani oi boipui ka theng hil dai apoi lu tuk ti pa chuan an ti zia danin ka ku chuan ka chal kan benga nui hak hak pa chuan poilo anuin min lei to tho lo man lo ti ve mai boka ini te ve zong nga thluak ai neng ma om lo som te ne lo ti ya nak tu ka tak tak ti pa chuan ka pin dan lama ka chawa Gordon a chuan min la ron be hau lawa a call le message ka chang renga min lo be thei box si lo choi khama chuan ka pin dana mut pain phone ka khoi vel mai maya ka lo kala sin lo chukla Gordon a message ka mu chuan ka mit vai mo ka ti hiala ka en non le a ma se ni lo he pa hi engtinge kan in te lo hriat thei jok chule tunang zandar som dona dur tlang atang na lo kalamo in nuai chuan ka chuk thla tham thama kanu le pa te an lo om chuan ka chheve ka ni mai vanai thlang lu tukin som te chaw lo oma Korean film hi lo en le ngala ingei I lo ti don ka ti chuan anui vorvura som hei kan director fa pani hi nakin lo ka kan pu ni mai turania ka ti chuan ka hre thiam ve ve ka tia in buanga min mel hriat tir khatum lo mai te ka hre vek almal som hian tong thei zot zot zia chu azak chung chung in kam hel hriat tir ve a thadeu min lo chan ve mai turania o ani chuan ni hriani chu ti pa chuan ka thua ama epse ka va thu chu du lavin ka bula ron in son phea inga tinge voin khani tlan da ya ti pa chuan min thut nai sawa inga ti ma kaman mo ka ti chuan a oi vak lo kan dam doin lama aloin en tira ka pa khan va thla mai ro ti wangin ka va thla ni kha alakal tha thei vak lawa hati chuan ka bu ngata I thin rim lo mo hati chuan ama chu ke na rim lo ve khatiang mai me thin rim rual po ka ni hleinem ka ti chuan min pi ai zawa kanu le pan lo chuak marang ti ka hlau box si ani la hi kal mai tum mail box si lawa ka hlau thong ru ve dewani som pakhatari don ka hona tur hla sia ka kal mayang mino thala hati chuan ka zui chuak ve ngala engtinge kanom na te hriat ka ti chuan lama min pot nai chung hian I rim karon chui hati peka oyom lo ber rome ka oi lo e mai ati pa chuan ka nai sat sat loya tak taka ka hrian a rei to lom hati ringota ka zo zui vak pe lem lo a hriat chuan a hriani mai ka kalmain good night kiss min pela inina kom rei hlau mailbox sia ati chuan ka in thiam lo viawa a chulam poni lo ka chung ten hena kan chu chang eng ma kala soi box si lawa tran puinen kan lai ngai zonga ngan langai veka ka ti chuan he pa ve chen la hia nak tu ka ala then lo chen ni chuan ke ma hen ka then phokang cheu ati chuan angai na hrelo zetin ka lo ena athu soi khan om zia nei lo lutuk ka ho to ang mangtha ti pa chuan min ku na tha mangtha mai ti pa kal ka tum chu anara tum deuh data ka hre chuak zok ding di hlip ak ak chung chuan ka fop zawa pase ka tuk khuma dom pa chuan mi lo fop le thuta aha ho tak tak to te ti pa chuan ka tlan che zuya chuti lo chu kholaya kan mong kan hlim le der mayang nui hak chung hina kar chu ti nunga tlan ve ngal maya ka mui khoi chung chuan nui varvarin ka kala eng thil ngei ti kha ka phuna salutuk upui hing tinge hela hina lo om I lo ho ve chelo kan thil ti kha amwanang emle ka zo na chi kha chang ro ati chuan ka hlau man ani hian min vin ngai lawa engma ka ti lo ti pa chuan in chunga ka tlan nu chon chona kanom dan kha lo hmoi mani eng tin nge ka tiang kanu le pa ten lo hria chuan eng tin nge ni ta ang imi pakop lai kha ban san nga lang che choi la ya upuena ti chuan an zawain ka laman lo hoi phei ngal thapa tu mi pa mo tran pu em ni ka pa chuan lo ti wata kanu chu zinga achuak da ya aum ve lo hlawa om se chuan zo na nga le viawang ni lo kan farnu nei chun hian an hospital nei tu te fapa mani loka zela tanga lo chuak kha kopani chu a soi pa chuan lungoi lo mel viawa engwanga ta nge ni ka pa chuan lo ti le a anu pui soi sak wanga ta ngania nga se nu pui lo har nu khan tu dik soina ma soi sakani lo ti ron puanga
a thiam lo ni mi lo wa tang ani chu ka ti chuan ka pa chuan chu a fel lo na pom lem lo chu enga ngei fan lu ko pui thu hla chu ni lo in rol upui mel pa chu na ti ya upui chu thin rim mel tak zeta enga tinge khatiang waka omle a theilo ka ti chuan a theilo ani mai khola ya mi mai po za zo lo in an lo omle nga la ti tra la in kop point in kop chin tok hriat turania mei che phei chu in ming che ol le zualania ka pa chana chon upui chu ti thin rim zual saw ma ti mai tur hena oma a thut na chu ri tur kho phena tho sana thin rim tak chona kal da ya eng thil nge ka mu hi Jenny le la tran pui te chu dam doin kil khata an lo in fo pa then na tur rem chang lutuk I muang hian ni lo ala te shama ka muang kha ni ti ba jon ka kalson maka yak phoi hau lova do ta han soi ngam chule ka ngai nu hi awa thin rim mel ve ti pa jon Gordon a jon kan nung lama tang hian min lo ku a chulam po ni lo Jenny le la tran pui lo dun lai ka va pho ka ti jon nui suka ke ma hian ka then pho kang cheu ka ti kha ti ham pa chuan office lama min kai phea ti khan na thok lovin ka bula lo ve reng mai te ati chuan kan nui ringota in nei to mayang ati chuan ka thuna tang chuan ka tho zok thei hiala I ti om lo e maya ka ti chuan a om lo na om hlei nem ti paina mal chuwa chuan min poma min lo ka lang ka ti po chuan min ku betleta chutia kan lo in chai lai vel chuan kongkaron in hong thuta surprise ti pa chuan mei che pani hin lo luta ka thu thanghal sok soka miron mu dan chuan an ron surprise le ti na surprise ani nge yang an ding khong renga zak tak chuan an sira ka lo ding ve boka kanu in lo kal don tin soi lo wa kanu a he pa hi mo awa che che thi ngai ve nia in lo hlim hle mai a tong dan chuan ne lom fashan lo larin nu kanu zu kwal reng lo hen na te thok ve ta che Gordon an ti chuan ni china mei che khan miron mel zawa anu amalom tunge hei hi ti pa chuan Gordon a bula chuan a thunga la kanu hei kabial nu khonga I ni hi ati chuan ka thal top lo chawani he pa hian enga tinge he tiang thil la soi mani loka inu pui then chawa tuna bial nui lo nei le mana ti pa chuan anu chom meron mela mani loka kanu pui then khan mana min lo pat san dai to a engwangi nge ka nei lo bi kang ti pa chuan a bula min pot thulea a soidan la chuan pui run luina kang em mai le ngal nar sami khoi mi nge anui na ti chuan ka ku choron vuana thei chuni se ka phi lopang ka u bula po lain soi fel ma main o nar sani hi zarkot lamami ti pa chuan min mela anu om ve wang chang ka lo nuya kan wero azate chiam lo a thalawani chu ani chuan min thik ve em lo wang chu ka bial pa nen kan boi to lo deu mana lalrin nungi hati chuan lo ti zat zata thik na tur po iom lo kha lo ngoi mai ro Gordon a chuan ti deu luka enga tinge tu nei soi ke ma lam ka ti fel ve potang ka ti kha anu te chuan hu chuan lungoi lo deu hian ka ti ya I bial pa voin khan I then zo che kha engma boina om to lo ni mai lom awan ngai tu kim lo tak I ngai angot khani lawania ka ti chuan la nui mai maya angai angot hi ni don hau lo ti ka u ma chon ve huna shemaya upuya khir zia ala sheve lo ni hi chutiang soi ngai lo ta ya ka thang che scooty poi lo ken lo kha ati chuan ka lo ha tu thu soin ka chua san ta da ya tla kan ban chuan mi lo hak reng to a ka re yem ti pa ka lu chuan satuan tlu ka rei po ka lo ha kang chengai omnu an ti ve du a ka chung te le I chung te la ka indu lo nang hi lo om ve ta seng tingai tiang tia ka zo chuan minron mel zoka an bial lui ni hleinem ka bial nu lo mi ni I chung te bial pa ka ni lova nang ma bial pa ka ni buka boina ka nei hleinem ati chuan min chana chuan ka omatinom le huaya zana chuan Gordon a lo len do na wangin ka lo in ti 5 ve dewa somte chu ka pin dana lo luta I u lu lul dan chu hriat kha in ngai tu chiangang che o ke chui lam ka tang reng he aya har sana lian point la tong mai theinia ati chuan mena ka thak sak pe lo Gordon a chu dariat vela chana lo thleng nge ya kanu chu a thian nu dam lo dam doina aum pui da ya alo la holo Gordon a lo thlen chana bula ka thuwata ka paineng ma soi sela nei bok lova thoveng takin ka om iwa phur ve halo ti wata nia I lo lenga nu malom ka ti chuan kan nara chana nu thuaka
kapa chuan pindan lama tang chuan alo chuak phea alo chuak lai chuan som te chuan min lo mel vata ka dar ka lo san khum aka a mela chuan engemaw om tlata hriat na kani kapa ma han thu che chu Gordon chu zam ve dewi mani a thungil de utmaya a om phola thin po a pho thei meulo kapa chuan an chung ko chan chin te zota a pom anga ka ngai wangin thlamwang deuh chuan chokalama chuan ka kalsana lo nei wang ve ti pa som te ka va khoi chuan a phu deuh zuka I thian pa so I u lo ho main ho tir mai te ati chuan ama ni lo emo ka ti hiala a soidan ki hian min phat san riawani enga mo ka pa umalom ti pa chuan ka beng deuh thak taka ka pa te thut na lam chu eni na thodeu hala nau pangan mu hel thaim kan enange ti pa chuan a thodaya eng tak chu hriani mo inu pui chuan thu boi hla boi ron nei zom em lowang mo ka pa chuan an bula ka valet lai chuan a lo ti a nei lo ve engma chu tiang chan tu rom to lo a fel vek to Gordon a chuan thata khian a lo chang ve maya kamak pa turata na ka du thu sam chu ka soi kher lawanga ma sei mi tai mu hunai hremayang ka paina ti chuan thu soi mak lu tu ka wang chuan Gordon a nen chuan kanin mel dora ani chuan ammak ti na chu thup tumina o an thian zuya awang ani ringin ka pa hi mak pa te lo ti pasal nei de chu la hla e mai ti pa chuan ka vanuya a mele ro lo thu tak viau mai thung la lo ve ka pension main kan tiang chu a soi zo chia kong khara ron ria som te chum han mo deuh hena lo kala a hondon chuan Gordon anen chuan min han mel le te te phota eng chu hriani hlom mo police lo kala min lo man turang mai lo manom na se lo lu te ka mu chia chu ka nui top chiang kher mai la tran pu le upu chun lo in zui lu ta Gordon a ka vamel chuan lo tang deuh trewa mi ani leng tan lo chuan ka pa lo tong dan nen khan hai rual ani lo ani in lo thleng ta mo hei hi nia mam boi pasal huwa chu hei tran pui mam boi te na tho na laman pu ni hi ti pa chuan ka pa chuan tran pui chu thut na lo ko huwa ka bul se ta chu pa po chu lo thua mak ka ti ma wang chuan ka la che lo shim shim ka pa in ngai tu harin kan ti deuh hluaya ka soi chiangang tran pui hi ka mak pa huwa la nia ani lo hi chu mak pa tan huwa le du kan nei lo ka paina ti chuan upu chu ka mel vata a mela in thiam lo na ka muwa ma se ka hanen chian chuan mu tu rom zui lo engei nom zia hi upui ka pa hi eng dot ngei lo hrila thinrim taka ka ti chuan upu chu ke ai ma hi na thinrim ma ti mai turani voi khat po min changai lo khan mi pa chu po zel tang chuak lim lol wangin min hnialamo alo tia nomdan po ka thiam lo Gordon chu ka va mela amal chunga kut chu thi sen jam phu at khopena lo huma akut ka vachel che chu upu chan min lo phi son lopa ipin dara han chola naktu ka tang chon in zui kan mo to turani lo ti pain min nuk ti tia tharo Gordon chan thinrim ti hriat takhena lo tia ka farnu ka zil chu nangin min lo kha ka ngai lo wang ti pain min pot chowa thala chuan thatakin ka chuakang Gordon chuan kalam lo pan pa hena tia ai chu reng reng su boina ka nei lo wangi ti kha tunai chuak ani chuan I tlom ti na ni mai ka lo ti ve thunga ka tlom hau lawang ma se chung te hen hunan ma moni ange thala ka chuakang chu ti ni lawati luina mangai norani chuan I farnu po ni som sari panga ma se ka pu chuak nga lang din khong la pa hena tia voi khat midang ko da thlak lai ka mu to a thinrim chuan a hlau om zia po ka hria tuna soipoi ti du tak tak mayang baka Gordon a hina huat ber chu zaum na ti chet sakhini mi pa ngang hinia anu puina uire san po chu ti vokina tur lo ma se mi pa ani anga a zaum nan ti chi anga ngai chuan chu chu alak nat ber thil ani chin chu wang chuan tun thleng hian a ayo zela ta na kha ala chui ru reng ani chhongha lang che ti pain upu chuan ka kut chu thla a merna chu sen veka Gordon chu hlau ta deuh poni ma na a khan ena tang reng point upu chuan a chau hau lawang ka kalpho tange kapu nakina kalau kal leang ti pain min lo mela alu bungat boka kein hlau thong takin kalau en thung min beidon san mai ka hlawani lo kalpho ngai to lo lal tran puena lo ti chuan tong lo turin ka ti man lo I ka khai chip lo ni chuan keiman ka chip tir mayang che ti pain Gordon na chuan lal tran pu kor oma chuan a phi lopa ke chu engtin ma kaum lo a chan chu tuna hen Gordon a hi a thinrim le ti ka hria midang in tik pon lo ti ni chuan a thinrim na sale zol don ti ka hret wangani
cái na buai na siam ka du hau lo ania kal to mai te che ka pa chuan dam dap khau ru tak chung si hen lo ti a ka pa hian enge hriat tak ni min lama te chuan a pom viu kha ni a upuya hian eng thu nge lo hrilang ka kalange mang tha u dam da pa ti chuan gordona chuan la tran pu chuan nek soka lao thong viu ti lo chuan kan ne zaru viawa in hau thin rim lai lai lo in mang tha chu a nang po kha chho ta che engei la ti reng in kop ti gala hria chuan ka thon bo ve nga lang che ka pain min vin shok chuan ka mit tuet la lo chawa isual hle mai ti pa chuan ka pin den lam ka pana buaina kan nei karin lo wangin gordona po leng turin ka soma ani po phur takina lo kala ma second base sei lo ve ve angin thila thleng ta sia a hril hai mel mol kha kanat ka hlau lo ma se gordona nen hian kan hran mai ka hlau ani chan tu le midang ta turanga ka ngai tu hian kan na thei ke hian he pai ke lo mangai reng to zokem niang indu satlia mai mai chuni la kan bul tran na la rei lo buka ka chung te thun hi lai chon thla mai po ka hre lawang ma sen thun hial chu sei lo voi khat po ka chan let ngai lo kha ka vin let pha ngamania gordona chan ka hlau dan em hi ka mangai ani ka ring eng tiklan nge lo thlen ka hrelo mangai na om zia ka la hrelo ma se tu na ka ril ruang bak hi mangai tuin a mangai chana hlau luata a put ka ring bi khau lo ni e ka mangai ani min kal san mai ka hlawa anu pui hlui bula le te ka hlawa andam doina nurse toina tak tak ama be sei wanga lo in cheilar hlar thin howa khan du ani mai te ka hlawa ke min ngai sakang khan mei chedang ngai sak ka hlawa chan ka hlau ngoi ngoya ka ta sa mi dang in min lak sak an tum ang mai hian ka om tlatani ka lu lu zia hre chiang tu chu ka chung te bok hian nia eng chen ngen tran thei lo enila an fanu lu lul na an kai har ta anga khangai lel tran pu nei mo a teu hina nai lo ani nei ai chuan pasal nei lo om hlen po ka thlang zo tun tum chu achap taral lai deuh riawa khami china han kan rek bung lok anga ti chuan kan soi kha ta mi zo tong chung chang te po kan soyang thon thu hi ka chiar nem to khop maya youtube pa po engi maza chu ka chiar to in ria ngai thlat china mizo tong ziak dan chung chang te phagang tok to ka kalobi chik ve na mizo tong hi kan uluk tok lo le thina ni ti alang chiang em ema thon thu ziak tu te chau ni lawin alo ngai thlatu komena lo ziak thin tu te po kan bang bik chuang lo ani chutiang bokin facebook ka kan thu po sa te sms a kan thil thon thina te atiang sang sanga te po khana ni the yo me mizo tong hi kan uluk lo chuan silchar vaingal ria te khwan min hum him sak don lo kan ti thin kha hei hi kan tong ania kan nei chhun ania avai tong te kan ta ni ve reng reng lo sap tong ju engang pon thiamin chong ngei pon dak char char theima la in tong ani ve lo sap tong ani mizo tong chu kan tong ani mani thil nei mani bung ro mani ta ro na chang kan riat lawa zia po kan zia dik that pe lo hian mani in tidu da mani in musit kan ni chu chu riat reng tur ikor hak lai kha akor kilatla apakhat alai takami ifwa du lawa akim lo khan sunday ai te wa hathina lo mu che khan nui kher lawang asen ngai sang mi lawang che kor kil pakhat lek wa thei lo khamo kha kha chu re thei wang po ni lo in thla da wang tha chet wang te mo enga ma ngai lo na kha midang po kan ngai poi mo tok lo ti theyang chutiang deuh chuanin mizo tong po kan zia dik lo hian kan moi lo na tur ani ti kha mani in hriat tur min mu dan khan niam pha thei ni ti kha hriat lek tur comment hinon comment trina comment tam tur ten kan in fui chuti mek lai ro chuan
sentence ni khat lek in ron comment na tlang puin sei deuh hlek te chuam thin bok ma se tam jok hi chu sentence ni thum vel bor khani tlang puya ron ziak dik sham te u khatiang lek in zia dik pe lo chana ngai na om lo hey kan u naw te Mizoram pon i Myanmar lam te Manipur te mun chang amin an ngai tha comment te pokan mu thina an ni ho hi chu she thiam lo theilo an man dan kha ke niang lutuk hin ni lo wangin suwang chuan ngai na thiam na nen thui tak kha kan thlir lo theilo wa chuti rolin helaya Mizo tong fir Mizoram kan man na mun atanga khatiang lutuk am Mizo tong kan ti du da thi nei ro chu kanin enlet athat karing darkar chan vet chuang story kan chiara pahnih khatlek kan ti sualin ron point out chat theat kan thu chiar thui zong le awat tam zia kha chutula sentence ni khatlek inon zia dik pe lawa in that chiat zia kha inin chuak theyang em kati deuh chor don cheunia ke chu tiang lama he chuan ka extreme viang rengania chuwang chuan a thei ram chuan ron ziak dik sham ro u ti kha Mizo tong ma khonga in kan soi ni comment ni ron zia dik thlap chuan SMS type dik thlap po khain ril ro om zui le mayang Facebook a in type po ron dik chole thlup mayang khathiang zel khan mo thil ho te mo kan ti kan ngai poimo khan annex kha aron kal dik chho ve mai thin Mizo tong hi shan pa hum hala huan pala hung chi po ni lawa kan zia dik te kan man dik te khan kan hum hala ni mai chu lal than ho la pona thei khu ta veng mong ami in noi lua pona thei hausak le re thei ngai lo politician ni po ngai lo MCS ni po ngai lo kan thei vek chu jok chu kan ril ruwa tum na du na Mizo tong mangai na khom sela chu he kan channel le story atang te hian zir chua kan tum do ni